Tun tumah hian Mizo zing mai ni lo, India mai pawh ni lo, khawvel huap pawha tuna dam lai zinga upa ber ni ngei tur Pi Fam Iangi kum 70 mi Pangkhua awm chanchin kan ngaithlain a video te kan thlir ho dawn a ni. Pi Fam Iangi chanchin min hrilh a, video a a lak te ui lova min rawn thawn tu leh anmahni biak pawh theihna tur number thlenga min rawn buaipui tu, min hrilh tu Pu Peka Lungleia mi chungah thinlung takin lawmthu ka sawi e. Pi Fambiangi hi kum 1908 khan a piang a, a pianna hi Sangau lam niin kan hria a. Pi Fambiangi hian nula upa lam kum 34 a niin kum 1942 khan tleirawl te 1926 a piang Hainawna chu pasalah a nei a. An inneih hian a pasal Pu Hainawna hi kum 60 mi vel lek a ni a. Kum 18 velin an inthlau tihna a nih chu. An inthlauhna a tam khawp mai. Nula upa lam tawhin tleirawl te a bum an han tih ang deuh chi kha a va ni awm ve tiin a tu leh fate ka han biak pawhin kan nui ho dar dar a ni. Amaherawh chu hetih hun lai hian Mizo hnam hrang hrang zingah hnam thenkhat chuan nupui pasal hi naupang te tein inneih an la ching a. Neih an la ching a. Chuti a nih chuan anin naupang te kum 60, 70 mi vel lek an nei hi a awm tho mai a. Nula tlawn tlai tha leh hmelchhe lo tak maiin nula un senior kan han tih ang chu tunlai tawng takin a nih tawh hnua pasal a han nei hi enge chhan kan hre lo va, kan han inzawh kual deuh pawhin a chhan awm hi kan hre rih lo a ni. Engpawh ni sela, khuanu ruat hi chu hetiang hian an intawng mai zel chu lo ni hi. Awle, Pu Hainawna nen hian an inneih hnu kum khatah fa an nei a, fa an nei chho mawlh mawlh mai a, fanu 13 chhungin fanu pariat lai mai an nei a ni. Chung an fate chu an kum zat nen lo sawi lang ila a tha nge. A fate hi tunah an dam kim tawh lo va, a upa ber dawt Young Meni hi nikum hmasa nge ni khan a boral tawh a. Tichuan a fate hi an kum zat nen an hming ka han sawi ang a, Pi Young Meni pawh tunah la dam ta sela a kum zat awm nen ka rawn sawi lang dawn a ni. Awle, a upa ber hi Sadawi niin kum 82 a ni mek a, a dawt leh tu hi Young Meni kum 81 a ni a, ani hi kan sawi ang khan a boral tawh a ni. Tin, Nawlthluai kum 79, Mankili kum 77, Biakremi kum 75, Tumchi kum 73, Ropiangi kum 71, Remhmingi kum 69. Pi Fambiangi pasal Hainawna hi kum 1976 khan kum 50 mi chauh niin a boral a. A thlanlungah chuan Hainawna kum 50 thla cheu ninga thla khat 76 ah a chhungte chu Lalpa ramah min kalsan ta tiin a inziak a ni. Awle, ka tih zawng kha a chanchin tlangpui kan han sawi theih te chu ni sela a tha nge. Tunah Pu Peka'n video a a lak a comment na kan thlir a in kan ngaithla ang a, tichuan nakinah a tu leh fate video la tura ka ngen anga min laksak te pawh kan thlir tlang leh dawn nia. Hei Pangkhua ka pi hi fam iangi a ni a, kum 1908 ah khan a piang a. Tunah hian kum 170 a hmang mek a ni record ah chuan Mizorama upa ber a ni ang tih hi chu chiang a, Mizoramah chauh ni loin khawvel huapah pawh hian a upa ber a ni thei hial mai thei kan tih sual loh chuan fanu pariat a nei a, tunah hian a fanu milai leh a tu te nen helai pangkhuah hian an awm a ni. Vawiin May ni 28 2025 hian kan va tlawh zawk a, hei a la tei vel thei a inchhungah hi chuan mahse tunlai te hian a vai deuh a an tia a fate hian tihian a beng a chhet viau tawh a, a mit hi chu la tha tawh le ih thil aw a mit te chu la tha a. Ih hei Pathian malsawmna a dawng hle mai kum 170. A chhan chu a chianna chu helaiah hian chawimawina a awm a, Election Officer Lawngtlai hian nikum April ni 22 ah khan kum 116 a tlin lawmpuina chawimawina Thuziak mawi tak hi a hlan a, an lo tar kalh mai a. Nikum April ni 22 ah kum 116 a nia. Kumin hi 2025 May ni 28 a nia, kum 117 a ni tlat tawh a ni. A lawmawm hle mai hei i famiangi pangkhua tan pawh a hlu hle mai, an chhungkaw tan pawh a hlu a, hetiang mi. Helai in an lo nei reng hi a lawmawm hle mai a tin hei kan hotupa hian a sawi a pu chawngkhupa tawngtaina tlang pu chawngkhupa tawngtaina tlang helaiah khian a awm a bethel tlang an tia chumi chu uluk takin an vawng a hela khawtlang hian ih hmun hrang hrang atangin an tawngtai thin a thlarau thianghlim a zalen em em mai a khi tlangah khian. Chu Pu Chawngkhupa tawngtaina tlang an lo buatsaih avang te Pu Chawngkhupana Pathian a lo auhna thin kha malsawmna Pathian malsawmna luangliam an dawng zel ni te pawh hian a lang a he khawtlangah hian lehkha thiam te pawh an tam hle mai a tin mihring an hrisel bawk chuvang chuan Pathian ṭihtute nun hi. A hlawk a malsawm dawnna a ni tih hi a chiang hle in kan hria pangkhua an van nei em em mai hei ka pi pawh hi kum 116 117 tunah hian thenkhat sawi dan chuan ah 118 running an tih ang kha a ni khatiang mi kha a ni a a ropui hle mai ka han record lawk a ni e thla te kan lak pui a ih tiang chuan. Hei vawiinah hian hei tlangval fel tak hian an inah hian min hruai a ka pi kan zawnna lamah hian amah hi kan zawt a local ro ka hruai ang cheu a tia hei kan van nei hle mai pangkhaw tlangval tunge hming kha Vangkula kan lawm hle mai a ke in min kalpui a tihian ih an khawtlang hrim hrim hian polite an fel an friendly tawp a ni mai chutiang mi chu an ni e pangkhua hi Mizoram ah pawh a lar a ni khi Bethel ah khian kan han kal a lehkhabu ah hmun hrang hrang atangin an tlawh a ni Aizawl Lunglei hmun hrang hrang atangin hming ziak a tam em mai a khatiang mite pawh hlim taka thlamuang taka zalen taka Pathian pawl thei a lo siam thin chhungkua an ni khawtlang an ni tih hi a chiang hle mai. An lawmpui hle mai ka pi te chu a hei a nulat lai phei chuan a hmel tha ngawt ang ih tiang mi chu a ni a kum 117 han dam bik mai chu a ropui em em mai a ni. Awle tunah a tu leh fa te kan biakna i lo ngaithla chhunzawm leh ang u. Hello. Aw, Lawma ni em, Pu Lawma? Aw. Eh, han pu tur che nge ni ka hre chiah lova. Tlangval nge ni pa ka hre chiah lova kan pu ngawt deuh che a. Aw. Rama chhangte YouTube channel lam atangin a nia maw? Aw. I pi kha fam iangi, pi fam iangi kha maw? Aw aw. Kha mi kha a Chanchin hriat chin ka chak khawp mai hei Pu Peka'n a video tlem min pe maw? YouTube a han tih chu a ropui ka ti tlat a. Tunah khan kum 170 niin ka lo hria maw? Umm kum 170 umm kum 170 a kal mek. E, ani amah kha la kawm tlak em? Amah hi chu kawm tlak vak lo, i beng hi a tha vak tawh lo a. E, chu chu ni le a bul hnaiah khan kan zawhna lo zawt chhawng tur awm ta se la, la kawm thei a ni ngem amah thluak lampang a la tha em? A ngaihtuahna te la dik em? A ngaihtuahna lampang pawh hi a dik vak tawh lo va, a mit pawh hi a tha vak tawh hmuh sual te hi a chang phei chuan a nei thin a maw? Zanah pawh hian a mu mumal vak tawh lo va. Umm, a nih leh a kum zat a Chiangtu tur document in nei nual em? A kum zat chiangtu tur hi eng lo kha ID ka awm si lo maw? ID card chu nei. E, a nih leh baptisma channa te nei em? Nei lo. E, a nih tak chu a. Chung vel chu a tih chian a awm ang ang leh a certificate. I lawmpuina khatiang chi te kha chiang deuhin thlalak ah mi rawn thawn ula a video lo la leh bawk ula mi rawn thawn ula ka va duh ve youtube a tih chhuah ka chak lutuk a a hlu lutuk a maw a ni leh a fapa te hi kawm tur an la awm em? A fapa te hi kawm tur pawh an awm vak lo hmeichhia hlir a nei a maw? E aw aw aw. Nu leh pa hmanlai nu leh pa chuan Kan chuah kum hi an hre lo a. Aw. Ka pa thi hma ah khan lehkha phek ah a lo ziak a. Thingrem chung a hnuai lam ah a dah a maw? Aw. Kani naupang hre lo tan chuan Lehkha them ah kan kan ngai a. Aw. Mei ah kan paih daih chu. Aw a nih tak chu a. Chu chu i pa chu tunge a nih a? Hai nawn. Hai nawn a. Aw chu a khawi zawk nge upa? Ka nu hi a upa zawk. Eh a nih chu. Kum engzat a ni nge fa neih Kum 35 khan pasal a nei a maw ka nu hi. E aw aw aw. Kha kha an inneih hnuah kum hnih an nih hnuah fa a nei a. Aw. Le a thiam deuh kha kha han chhut tir ang aw. Aw, a nih, aw a kawm tur chi leh amah hre chiang tur deuh te han kawm tur an awm ang em? An awm ang. Chung vel chu han kawm chian zel kha chak awm a, chuan a nih leh i pa chu i nu aiin kum engzat in nge a naupan? Ka pa chu kum 72. Ka pi nakin kum zeizat in thla an i thlau? An kum thlau zat. Um, an kum an i thlau zat. Ka pa thi kum hi kum zeizat hi si? Na hngal lo maw? Nan unau rue. Ma a thi kum tak kha ka van ka zoh la ka ti le bang ma nih a kai hnawh vek le ka then le ka then kho ti lo. Khaka Hi hitin te inn ah inn pawng ah khin lungphun kha. Lungphun ah an ziak ma? A ziak e, a ziak vek. An lungphun ah a ziak ko. A thih kum kha 72 kum ah a thi le mu. Aw. Ka hmuhmi tak cu amah kum ciah kha kum 60 a si. Kum 60 a si na thi ina. Aw, 1972 ah maw thih? Chutah cun kum 60 maw ni? Kum 60 nih dawn cun chut dan. Kuta e lungphun ah a in ziak an tia maw? Aw chung vel chu ka va duh vek e aw a ropui em mai a i an a behbawm vel kha hriat khat chak awm a maw? Kan lo en khawm anga maw? E a pawimawh tur ang zawng zawng kha an lo dah khawm anga WhatsApp ah lo thawn dawn che nia. Inah hi chuan ID card ID card chu maw? ID card vel kha ID card vel te kha a awm a mahse dahna hi an hre chiang tawh lo a nu hian a bo ang a tia dah tha deuh a maw chu chu. Chung vel chu min lo ngaihven pui la. Aw kan lo zawng a. Aw i ka lawm ngawt ang. Aw chuan. Chuan i nu hming kha tunge kha? Mankili. Mankilin ta chuan Unau engzat nge an nih? Unau pariat. Chung chu a hming a la sawi thei deuh vek em i nu chuan a upat dan dawtin? Umm hre thei vek ang. Aw. Chung vel te chu min lo ziah chhuah sak la an kum zawt zat awm vel nen aw. Aw awle awle awle. Ka lawm ngawt ang. Aw. Chuan a video kha rei deuh hlek min sawm ai rei pawh engemaw ti tia tih lai vel te pawh kha Mi rawn thawn na ka va duh em aw duh leh i duh dui zawt anga a upat kum engzat ah i nih in nge nge thleng chu tih kha ti tih vel kha zawt thei la a la chhang thiam che nih chuan maw? A chhan chu a chhang thei tawh lo maw mah hi hei a rilru hi mumal vak tawh lo maw? Aw. Tuna an rawn sawi dan leh a tir lama ka sawi dan kha a inang lo deuh hret a, a tir lama ka sawi kha heng a sawi te atang leh midang sawi te atanga a dik ber nia kan hriat anga ka rawn sawi an ni e. Tunah a fa ten eng eng emaw an zawt lai video kan thlir ho leng a, an han zawt ngial nain a chhang hlei thei tawh lo a ni. Ni e, a kum a upa tawh a, a vai deuh ruai tawh a, a han chhang thei tawh lo pawh hi a awm viau a ni. An ni ang hunah hi chuan hriatna te a lo mangin An hriat rengna te a lo tha tawh lo va. Chuvang chuan kan hriat duh ang te an zawt chhuak hlei thei meuh lo a ni. Li tang si loh ma? Li tang si loh ma? Min din ah li tang an ti. Aw, na nu an hringtu. Mak ve ngai. A si loh caah si sung ti a nu hringtu cu a min taktak duhnak ah luitang an ti. Na pa te na pa an hringtu nangmah na pa an hringtu. Mit lo awk ka ṭha lo. Sangau in va ka zoh kha. Sak hi ka nu tak ai hi. Sangau in an hringtu na pa kha a thi cangmi kha. A si ahcun Ka pa he nan i naih ah khan kum zeizat khan na si hnga? Ka pa he le nangmah nan i naih ah khan kum zeizat khan na si hnga? A min cu ka hngah ko cu. Chawnh awk a ṭha lo. Asile sangau ah khan na um le sangau ṭang na hong tlun ah khan hote inn ah khan na um? Nangmah kha. Sangau ṭang in na hong tlun ah khan khoika khan na um kan khua? Silo, sangau ṭang i na hong tlun ah khan kan pangkhua hin khua hote inn ah khan na um. Pa kawi te sinah khan na um lo ma? Pa kawi te sinah khan na um lo ma? Sureng cu te. U, tha ek te sinah na um le kum zeizat khan na um? Kum zeizat khan na um? Kum zeizat khan na um? Pa kawi te sin rang in thla er te sin a um. A si cun hoi iang pa kha a min a hau kha si le hoi iang pa kha A si cun Siangcung Lian Pu kha teh a min hau. Pa kawi na ti ko kha teh. Holhpi amah ka holh dan ding khan zeidah ka chawn tak ko. Ei paoh kha chim ko. Na hngahmi te kan chawn ko. Hi ka sung thum pang le sin fa nan ti te ha. Nu reng hna kha zeilo sinah pa kam te sinah khan a um. Pa song te sinah khan a um. Nu hi umnak tam tuk. A thla van lau an ti cu te. A thla van lau an ti cu te. Zahan zan a hongmi nih khan Lungleimi. Asile pa sawng te sinah khan na rak um maw? Nu reng te he khan pa sawng te inn ah na rak um Pa sawng te inn ah cun zei hrawng he um la. Rak thu bir ven ka. A a a bang tuah mi pi a. Jiling pu te sinah pei um kau cu. Jiling pu kha hau thla si a min. Jiling pu kha a min hau. Leng Hei min kha Leng Hei a pa kha a ho thla si a min. Hnga ve lo. Hnga ti deuh. A lung loh na men a lo loh na. Amah te. Amah hi maw? Lal den na pa. An in nei ah maw? Thumnga si. Thumnga. Si cun na ṭa le an um lo ti. Ṭa na nei maw? Sumthum panga thum li net na. Ṭa na nei maw? Le kum kat kha faniron um cu. Na kan va chuta kan in dik vel ko ha. Ka hlan le ko som ka van nei cu. En tin nei cu. Ka pa min hmanh ka hngah lo si cu. Tunah a tupa pakhat kan be leng a, ani hi a fanu boral ta kan tih fanu a fapa a ni e. Tunah i lo ngaithla ang u. Aw hei ka u nen hian in be lawk teh u aw. E awle awle. Hello. Aw e hei i pi kum zat te kan lo hria kum za 70 lai ania hemi chungchangah hian ah eng eng emaw min hrilh tur te i neih kan beisei deuh a. Aw aw. Ni maw? Umm. Keimahni kan hriat chinah hian chuan maw? Aw. 2022 ah khanin ka pi a tawn theih lai tak khan ta maw? Aw. Tunah hian chuan hei a bengngawng te lehlamah chuan a zual tawh a. Umm. Biak tlak tawh vak lo maw? Khang hun lai chuan kan zawh lai khan a pa hming te, a nu hming te, a tu leh fa te te khan a sawi a sawi thei vek ta a ni. Aw. Chutah chuanin a kum zat te kan zawt a maw? Aw. Tikhanin a kum zat kha chu a sawi thei miah na lo khan a fate kum atang leh amah hi nge leng upa tawh khan ta a ni. Kha khami hnua pasal nei chauh kha nih vang khan. Aw. Khami tanga kan chhui khanin 2022 khanin kum kum 150 khan ka record ta FB ah pawh takhan ka post nghal maw ka FB account ah khanin. Aw. Chuanin khati tanga tun 2025 inkarah hian a khami tang khan kum hnih vel khan a vai khan 170 ang khan ta a ni. Aw. Chu chu hetah 2023 ah khan certificate te kha in in lo pe ta a. Khatah khan ka awm lo a, ka ti zawk a chu khatah khan a dik tho na a. Mahse lehlamah chuan an pa nen hian Ang kum hi inthlau deuh a maw? Awi pawh harsa mai thei a kha kha. A chhan chu amah nen hianin kum hei upa tawh lama pasal nen anih vang khanin a inthlau hrim hrim ta ka tih kha a fate upa lam atang ten kan zawh khan maw? Keimahni hriat chinah pawh ka pa kha naupang lutuk an tia maw? Ka nu chu upa tawh lutuk an tia. Khachang kan chhut khanin a dik vel tho ang kan tia maw? 70 khan inthlau ta a ni. Aw. Chu chu a pasal neih kum ngan kha kan chhut a, 35 a pasal neih eh fa neih ang khan kan chhut ta a ni. Aw. Chuanin a pasal kha kum 16, 17 ah khan fa nei ve ang khan ka chhut ta a ni. Khami a inneih fa an neih hma khan kum khat a innei ta a ni. Aw. Kha vang khami hnuah khan fa nei chauh kha a ni ta. A pasal nei kum atangin a na kumah fa nei tina a ni chu. Kha khatiang zawng khan chhut ta. Engkimah khanin kan ngaihtuah khanin upa deuh ho te kan zawt a. A theih reng alawm a inthlauh te chu. Chuan hmanah te chuan a then te chu kum 14 te 15 te pasal nei nupui nen tam lutuk. Mahse ani hi. a upa upa lama pasal nei anih vang hianin a then chuan an awilo thin a mahse a thei zia kha tih khanin upa lam a ai a ai nau rual nau deuh te kum sawm kum riat vel thlau ho te kan zawt thin a maw? Aw a dik vel ang an ti a maw? An ni ho pawh kha tunah thenkhat chu a nau rual rual nau deuh ho ti mai ang. Kum sawm leh kum sawm leh kum riat tih vela inthau ho kha a then chu an thi tawh hlawm a. Khang ho an thih hma khan kan zawh khanin i pi te chu kan te rawl lai chuanin nula senior ni tawh alawm an tia maw? Khatiang vel an chhuah kan chhut khan kan ngaihtuah khan engkimah khanin a ka pi hi chutiang a lo nih chuanin ka tia Pangkhua ah hian upa pawl chu niang ah kan tia e upa daih ang ai u chuan awm lo vang an tia maw? Khatiang vel khan kan chhut khanin a then FB ka thiante FB ah hianin kum za leh 22 te kha dam khan awm a, kha te kha kan zawt ka va zawt chiang ta a, a hmel leh eng nge an biak dan vel te pawh kha ka en khanin ka pi kha chu lehlam a biak thei miah ta lo a, a chhan chu a bengngawng a nih vang hianin kum 80 vel atang khan a bengngawng tawh a maw? Khatiang kha ni ta tun ni 20 30 dawn a liam tawh a. Khatah khan chuan a biak tlak vak lo tih kha ka tih zawk a chu engmah rinhlelh awm lo thu dik lo deuh a eng nge keimahni a tu leh fate pawh ni rawh se a fate pawh hian thu dik lo thei darh ai khan chuan thu dik deuh khan kan tia fimkhur tak khan Pangkhua a rual nau te a rual u te a then rual kawm te kha kan zawt chiang a engmah rinhlelh lo tur khanin Amah hi biak tlak a ni lo va khan kan zawt kual hlawm a maw? Chuti chuanin a kum leh amah khawvel a hman chhung zawng kha kan chhut khan a dik ang khan kan chhut a ta khan ta ni 22 pawh khan ka post ta a nih chu. Aw. A nih tak chu. Amah chuan a pasal nena an inthlauhna kha a sawi lem lo ni maw? A sawi thiam chuang lo maw? Mahse ka nau ti chu a hria maw? Aw. A tuna Sangau mi nia Sangau tanga heta pangkua an rawn kal hi pawh hi a kum pawh a sawi thei tawh lo a. Chuan hetah hian kum ang zat ngei awm a, chuta tanga kum ang zat ang nge pasal nei tih pawh kan zawt a, a hre chuang ta lo a. A chhan chu a haihawt bawk nen, upa lam ni bawk nen khan a biak tlak tawh vak lo a. Mahse a keimahni kan rin dan khan leh a fate kum leh amah enge a nulat hun chhung kan chhut khanin ta khan a kum leh a tu leh fate atang khan kan chhut khan chutiang bawr vel chu nia a tih khanin kan nang loh ta a nih chu. E, awle awle. Tichuan fa kha a nei nual a pariat lai neiin ka hria pakhat kha boral tawh niin ka hria maw? Aw, a pakhat kha umm a boral tawh lungtian ah khan a boral a maw nikum ah khan. Aw tunge hming kha a boral ta kha? Iang Meni. E, a ni tak e. Kum khat ten an inthlau a, an chhang chu zing ve dawn tih kha chiang eng maw? Aw, zing ve aw. Aw, kum hnih ten an inthlau a. Umm, tiang kha ni e. Fa pawh a nei rei ang reng pa. Mi bik tak chu ni reng reng ka ti maw taksa leh i khami a hmel hmang han en khan a la tha lai ang reng ka ti a hmel hmuh la nuam khawp mai a. Mahse mipa in hmeichhia chu ti ti hi an ngah lo deuh hrim hrim a maw? Hmanlai thil chhinchhiah kawngah hian mipa hi tluk lo deuh thin avangin amah pawh kha kawm tlak pawh a ni ta sela a hun tawn kha chu Tum ang he hu chuan min hrilh thui thei lo mai thei. Umm, thei lo ang. Chutiang chu hmeichhia chu ni deuh zawk a maw? Umm. E, amah Sangau khua maw nia? Sangau atanga rawn pem thla ni awm tak a ni. E, tun hma an sawi dan takah a ni, nula senior lungfingin a pasal tleirawl teh kha a lo bum a ni maw? Han ti ang deuh chi kha a ni maw? Aw, aw, a nih hmel aw. A, tawngkam mawi lo lam ni lo se, tun hman tawngkam dan kan haw mai a. Nia. Chutiang chu a nia. A fate chung chu ka rawn sawi ho kha an nia, pasarih an nia maw? Aw. Pariat an nia maw? Pariat, pariat, aw. Aw. Pariat an nih hi. Um, Chuan, i sawi ang deuh khanin kan ka pi hi pum rawt tha deuh mai hi nia maw? Aw. A, keimahni pawh hi fit nga leh inches li vel kan nia, tunah hian dam tha pangngai kum 80 bawr vel chu ni sela chu min chen daih ang. Aw. Chutiang vel chu ni tan a sang tha maw? A nu lian bawk a. Umm. Tunah hian a fate hi a thlalak pawh kha i hmu i hmu tawh mai thei a. Hmu e, hmu e. Aw, khang a fa a lian ber kha. i en a a lian ber tih kha khai mai ah khan a taksa a lian ber a maw a nulat lai phei chuan maw. Aw. Khatiang vel kha a ni ta a ni. Tunah pawh a ruhrel pawh hi en hian kei a kei ai hian a sei zawk mawle a ban te phei chu a ke phei chu a sei lutuk. Aw a ni. A nih leh a upa ber hian ka nu nen chuan chuti zatin kan inthlau tih a sawi lem lo em ni? Ani pawh hi zep thu awm lo lehkha thiam lo ti takah khanin engmah hriat a nei ve lo a maw ni pawh hi maw haihawt bawk nen khan sawi mawi lo ni sela chu nau in lampang tha lo te an ni hlawm a chhur kan chhur tha lo maw hetiang a then chu hei hriatna a ti bo a khatah khanin engmah kha an ni pawh rawn leh eng emaw zawh te pawh kha An chiang lo ruai a maw? Aw, Alzheimer kan tiang lampang deuh an nei ni maw? Umm umm. Aw, a nih a va zia lo ve aw. Mahse hei an hmel kan en hian maw? Aw. An tlawn tlai tha in an hmel fang, an hmai fang pawh a tha khawp hlawm mai ka ti. An ni hun lai ngaihtuah chuan nula hmel tha tak tak an ni dawn ni awm tak a ni. Umm. I an lan dan a. A nih leh pi Kan pi pasal hi, pi fam iangi pasal hi thlalak in nei em? A sawm nei lo, a thih ah khanin kum sawmsarih paruk kum vek khan ta a, khatah khan thlalak pawh kha awm pawh khan ka ring lo e a. Aw, a nih tak chu. Hmanlai thlalak pawh kha awm pawhin vek ang ang vek a ni dawn a, khatah pawh kha keini pangkua thingtlang atan chuan a neih chi lo ang. Ni e. Khatah hmun vek an ta a ni. Aw. A ti. E, a lawm awm hle mai kan inbe thei a. Chuan nangmah hi i hming tak ka hre lo a, i nau kha ka hre a. Aw, kei hi Sangzel, Sangzel Liana Hlichhal ka nia maw? E, Sangzel Liana a? Aw. E, eng, eng teacher nge i nih? Ai, Hlichhal mawle, hnam hming. E. A. Sangzel Liana Hlichhal ka ni ka tihna a ni chu. A, keimah veng hian ang lo dik lo zawk a ni. Aw, kei hi maw? Umm. Tunah hian a fa upa ber dattu Iangmeni boral ta kha. Aw. Kha mi fanu fapa ka ni ta a ni chu. Aw. A nih leh han ngaihtuah vang vang la inkhua upa tak tak tun hma leh tun hnuai hriat hnu ho hriat te pawh khan i pi kha chu an u hle zel ang a tiraw i hriat phak in aw keimah ka hriat phak ah chuan maw ka kawm chin hei tunah hian hmanni ah khan a boral tawh a awmin awm si kha kap mai pa kha aw hmun nghak a kha upa pawl a ni ta a ni tuna damah khan nikum a damah khanin chu chu a thih hma khan ka zawt a maw chuanin a bak pakhat hi a awm leh ta a ka pi ai hian kum thum vel khan upa ta a chu chu sanghnih leh pali ah velah khan aw khatah a boral ta maw chu chu A thih hma khan kum bet khan kum riat vel kum sawm vel awm ta a ni. Aw. Khati daih kha ni vang khan engmah amah pawh biak tlak tawh vak lo a. Umm. Mahse khati zawk chu ni kum vel a thi englo chu kum sawmkua leh pariat vel khan in sawi a. Umm. Za pawh tling mai thei kha kha a sawi dan atang khanin. Aw. Kan tleirawl lai chuan hi chu senior in tawh alawm a tia maw? Aw. E. Kha kha khatiang vel kha ka chhut khanin a dik vel tho ang ka tia maw? Aw, a nih tak chu chu. A ni pawh kum sawmkua pariat vel te tleirawl laia i i pi kha senior tak a nih tawh kha chuan ni thei kha a ni tlat a ni. Aw. E, a lawmawm khawp mai. A nih leh A voters ID kha kan hmu lo in tih han hmuh hram dan awm thei nge hman zawn nawn leh dan te. Kan zawng a, kan zawng hmu chhuak zo lo a nih hian ti a hetah a awm na tin maw? Aw. Inthlan hun, inthlan ah te khan vote te chu la thlak ngei si a. Aw thlak e, nikum ah khan, kumin ah pawh khan thlak in ka hria, VC inthlan ah pawh khanin. Aw, chu chun a nih chuan han zawn hmuh leh dan kha awm kan beisei deuh a. Umm, nakinah te, remchanga te Kan zawng leh anga a awm tak ni leh thlalak te kan inthawn anga. Aw, ni e. Aw, a tih dan kan lo dap ve ang, aw. Aw, ni e. Engmaw a china tur awm deuh thil dang thlalak emaw tu sawi emaw atanga in hre leh te nih chuan min rawn hrilh zel ru aw. Awle, awle, awle. A hlu em mai, Mizo tan a hlu em mai. Nia, aw, aw, aw. Awle bapti ani leh baptisma certificate a nei em? Nei lo. E aw a ani leh i pi khan a dam rei chhan awma a ngaih kha enge ni ang? Entir nan e zuk leh hmuam insum vang tih ang emaw emaw kha nu leh pa thuawi vang tih ang chi emaw engemaw chhan kha a sawi em? Ai a sawi lo. E. Amah hi zuk leh hmuam dang a khawih lo tuibur hi a zu tuibur leh Nge hmanlai nge nu nu ina nge tuibur an hmuamna khami nge nia kha an zu thin ta nia hming ka hre lo. Aw tuibur tuibur a nia nga. Aw tuibur a mawnga awm thin khami kha. Aw tuibur um aw a hnuaiah khan e tui an thun a kha kha tuibur ah lo chang ta thin a maw. Aw aw khatiang kha an zu thin ta a ni. A bak engmah khawih a ni lo a. Tuna upat lam hnuah hianin sahdah khaini a khawih ve a ni mai. E, a nih tak chu. Mizo hian hei kan nei hrang lo tuk a, tuibur kha a ni vek mai maw khalai? Englo kha, tuibur a zu a, chuan hemi a tui lo changah kha a tui a kha tuibur a ni leh tho bawk si. Tui dahna bur hi tuibur a ni leh tho bawk si, a buaithlak khawp a maw? Nia, kha kha a hming ka hre a hming ka hre si lo a, sawi dan pawh kei pawh ka thiam lo a maw. Tuibur a zu a nih chu e. A nih leh a hriselna a tha em? Aw tha, tunah tak hianin tha an ti la, tuna ka sawi ang deuh khan a rilru hi a bo deuh tawh maw? Biak tlak tawh bakah then eng emaw tawng hi amah deuh hian a tawng a phun sep sep thin hian a awm ve thin a, chhan chu amah hi a mumal tawh lo a maw? Aw a nih tak chu. A awm tawh, an ni ang rualah chuan an hriat te a lo mang tawng a maw? An hriat thar phei chu an hre, tun hnua khua hnu an hriat phei chu chhinchhiah a har dawlh tuk dawn a. Tun hma an hriat tawh sa erawh kha chu an la hre chhuak zeuh zauh ang a. Khati zawng khan hmanlai thilah chuan a la kawm thei mahna. Tunlai thilah erawh chuan hriat thar hi an vawng hlei thei tawh lo nen niang kha chuan maw? Upa tawh em a. Amah pawh hi a hriatna ah pawh in update hi a tum lo deuh nge ni kan biak pawh hian a hre lo lek lek thin a maw? In update thei ngang lo a ni. Aw a a awm tawh e ngai thiam ula duat hle teh u tiraw an upa an hlu a. Awle aw. An duat ula a ei duh zawng te kha a lo ti thin teh u khai. Awle awle.